Awle vawinia rawnkhawm zawng zawng te hmasain kan Kohhran lu ber Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. I kan Chairman thu leh hla ang deuh khan i thui taka thusawi tura brief ka nia. E vawiin chu i hetiang nikhua inthlan nikhua thusawi hi ka ngaithla fo a. I a tawpah hian ti hian a han pawt fan kual thin a ka thiam ve nge maw ka tia. Chuvangin fan sa in ka rawn buatsaih a, i amaherawh chu duh duh hun a cheh bun theih thungin e chutiang deuh te chuan rilruin e thusawi tur hi kan han siam vel a ni a. I chutiang chuan e hun hman chhoh kan tum anga a nihna takah chuan kei hi e minute 30 minute 20 atanga minute 30 ai rei thusawi tul ti miah lo chi hi ka nia. I ka tan pawh e a vawikhatna te a nih hmel a, e chutiang tak chuan e hun kan hmang chho dawn ni. Le Bible study ang deuhin kan kal anga kan zir tur hi Jeremiah bung 29 chang khat atanga chang kua kha ni dawn a, i kan luh chilh hmain a kam keuna thu te pawh han nei vel a tha awm e. I America rama a amah hi chu English ania thuziak tu lar leh social critic lar em em mai Os Guinness a chuan Tunlaia Kristiante nihna leh kan dinhmun, a bik takin ringlotuten min hmuh dan hetiang hian a sawi a, ani hi social critic a nia, thil hi a thlir thiam em em a, a thlir dana tunlai Kristiante kan nihna chu sap tawngin heti hian a dah a, privately engaging, publicly irrelevant ti tawp mai a ni, privately engaging, publicly irrelevant, a chhungah chuan a nuam khawp mai, kan hlim khawp mai. Pawn lamah erawh chuan hmanna awm lo. A rilru na thlak ang reng hian ka hre khawp mai a. Marawh chu kan ngaihtuah chhunzawm a, Mizo Kristian te dinhmun pawh hi a ni ve tan em aw, a ni viau em aw tih te pawn rilru kal thui hle mai a. A chhung a nuam a, nuam kan ti tlang khawp mai, kan khawmpui a, kan zai hlim a, chutiang chuan Kohhran chhung hi a nuam a ni. Amar chu pawn lamah hian Kristian te hian Khawtlang te, sorkar te, ram te kan siam tha hlei thei lo tlat mai. Mizoram dinhmun a inin a chiang hle mai. A engamah khi a fuh lo kual vek mai te hian a lang thin a ni. Chutiang deuh chiah mai chuanin han ngaihtuah ta zel ila hei Sunday ah Kristian nih a nuam a, Kristianna hi Sunday hian buaipui a nuam a ni. Amaherawh chu Monday atanga Friday thawh tan ni atanga zir tawp hian i kalpui chiam dan hi kan hre lo tan viau emawn le aw tiin a ngaihtuah thei a ni. Tin, a mimal ang te pawn han inngaihtuah ta ila, he pa hi he nu hi kohhranah tangkai khawp mai, a lawmawm hle mai, mi that tak a ni, mi fel tak a ni kan ti a, hnathawhna hmunah erawh chuan amaw chhungkua amarawh chuan i hman a awm lo te kan lo ni ve leh thin a ni. Vawikhat pawh I sorkar officer lian ve tak mai kan chhungte hnenah hian in thawhpui pa khami khami kha i hria em chumi khami kha i hria em kan kohhran upa nia fel khawp mai ka tia i min chhan lenna khan min thawng khawp mai a tun thleng hian ka bengah hian a la ri a e kha pa kha maw kohhran upa a fel maw hnathawhna lamah chuan e engmah thiam lova a thil a tibuai nasa khawp mai tun hian kan chingfel mek a ni a ti a mak ka ti hle mai. I a lawmawm khawp mai, hlim takin ka inkhawm a, kohhran nung tak kan nei a. Amaherawh chu pawn lamah hian hmanna awm lo khawp angin ring lo mite hian min lo hmu tawh ni te pawn a lang a. I hei hi ṭan a ngai hle mai a. Kristian kal hmasa te sul hnu kan chhui erawh chuan i a in let ling, a in ling let kan ti zawk dawn mai zawk, ling let hle thung a ni. Kan zui ber Lal Isua Krista i chanchin heti hian historian HG Wells a chuan a sawi a. I kan lu ber kan zui ber mai hi sap tawngin ka chhiar phawt ang Mizo tawngin kan let dawn nia. I am an historian, I am not a believer, but I must confess as a historian that this penniless preacher from Nazareth is irrevocably the very center of history. Jesus Christ is easily the most dominant figure in all history. Historian ka ni a, Isua ringtu ka ni lo. Mahse ka pawm loh theih loh chu he Nazareth pa thuhril thin. Pawisa pawh nei lo hi history laimu a ni a, Isua Krista hi history a mi ropui ber a ni ka ti lo thei lovang. HG Wells a history zir chuan a kut chhuak lehkhabu te kan hre theuh awm e. Ropui khawp mai, Isua ringtu ka ni lo a, amaherawh chu pawn lama mi tangkai ber, khawvel a piang tawh chu Isua ni ti ngat mai a ni. Lekia historian leh political theorist chuan heti hian a ti ve thung a, Kum thum chhunga Isua nun dan mawl te an ziah hian. Khawvela philosopher leh zirtirtu dang zawng zawng te thu belh khawm aiin mihring te a siam tha nasain a hneh zawk a ti ve thung a ni. Kan zui ber kha pawn lama mi tangkai ber a ni bawk si. Ringtute hi pawn lama hmanna awm lo tia min hmuh tak mai hi rilru a na a ni. Tin, kan khaipa ber ti tawh mai ang, mihringah chuan Tirhkoh Paula kha Michael A. Hart-a American astrophysicist leh historian hian mihring piang tawh zawng zawnga mi influential bel list za a siam a, A Ranking of the Most Influential Persons in History tih chutah chuan parukna a dah a, Aristotle-a te, Darwin-a te, Shakespeare te, Napoleon-a te aiin a dah chungnung zawk a ni. Kal hmasa tawh te, tin kan zui ber Isua Krista chanchin kan en hian khawvel zawng zawnga hmel thlaktu an lo ni si a, keini pawn lama hmanna awm lo Kristianna kan nunpui mek em tih kha zawhna lianpui a lo ni ta a ni. Kal ta zel ila, Kristian hmasa te sul hnu chhui ta zel ila, hei khawvel kaitu ngaihtuahna changkang chi hrang hrang leh thiamna lo chhuahna chu zirna insang, University kan tih te hi a ni. Kan en chian chuan hei Modern University tunlaia zirna kan kalpui dan lo irchhuahna University hmasa ber hi University of Bologna, Italy-ah 1088 khan Christian monks ho din a ni a. Chutiang zelin kum 1100 chho vela University of Oxford te, University of Cambridge te England-ah a dintu chu Christian te vek an ni. Tin, France rama University hmasa ber University of Paris te, Spain-a University of Salamanca a hmasa ber zel kha Christian te din zel chutiang zelin Germany-a Heidelberg te, Scotland-a University of Saint Andrews te University hmasa ber zel kha Christian te din a lo ni a. America ram kan chhuk thlak phei chuan tuna kan ngaihsan em em Harvard University te hi a hming chawina reh reh hi Reverend John Harvard a hming chawi a. Lo ding chhuak a nia Kristian te din tho, Yale University te, Princeton te, Columbia, Brown University, Dartmouth College, khawvela top university Ivy League kan tih ho zawng zawng hi Kristian te kut hnu vek a lo ni mai si. Pawn lama hmanna awm lo Kristian na nunpui chu a chi vak lo in a lang. Science kan en pawn hemi modern scientific thinking hrim hrim hi Kristian na lei tha atanga rawn chhuak a ni a, scientific revolution History a kan hmuh pawh Copernicus a, Galileo a, Francis Bacon a, Isaac Newton a te scientific thinker hmasa tia kan hriat ho te Christian vek an lo ni. Tin, science lama hma la tu ropui tak The Royal The Royal Society of London hi Protestant i pachal vek an ni bawk a ni. Chutiang khawp chuan khawvel hi Kristian ten kan lo thlak danglamin kan lo siam tha a, tunah erawh chuan chhungah chuan nuam ve khap mai, zai hlim them them a, khawmpui them them a, pawn lamah hmanna awm lo tih kan chhuak ta a ni. Pawi khawp mai. A, i sawi hle mai, sap ram hlir i sawi a kan ti mai thei. India ram pawh hi en ta ila, William Carey-a missionary ropui te kha Fort Williams College, hei hi college changkang hmasa Calcutta mi kha ni tah chuan Bengali leh Sanskrit professor a nia, Father of Bengali Prose ti hial niin thu leh hla hnar kaitu a ni. Chu mai ni loa social reform khawtlang siam thatna khan Sati, pasal suna nupui inhal hlum te, tin naupang kum tling lo inneih tirna, child marriage, khang tiang zawng zawng pawh bo chungchanga hnar kaitu kha William Carey chu rawn ni leh a ni. Tin, chu mai ni lo Agriculture Society of India tih te hi William Carey-a ho a din niin tuna Calcutta-a Botanical Garden te khi a ho a hung a ni. Chutiang khawp chuanin missionary ten hma an lo la thin a, tin Serampur University William Carey te din hi Bachelor's degree pe thei hmasa ber university Asia ramah, India ramah mai ni lo, Asia ramah a rawn ni bawk a ni. Hospital te han en leh ta ila i hemi eh pawn lama tangkai em em mai hi. Nursing school hmasa ber khawnge kan tih chuan Christian Medical College Vellore. Open heart surgery tih theihna hmasa ber khawngaih kan tih chuan Christian Medical College, Vellore. Kidney transplant tih theihna hmasa ber khawiah nge India ramah kan tih chuan Christian Medical College, Vellore. Bone marrow transplant tih theihna hmasa ber khawngaih kan tih chuan Christian Medical College, Vellore. Tunah hian CMAI ho hian hospital zali an nei ni. Kan hriatthiam dan tur chuan Apollo ho hian 70 vel chauh, Fortis ho hian 36. Tun lai thleng hianin Kristian kal hmasa te Thawra kha kan la seng a, chutih lai chuan tunah chuan zai ṭhem ṭhem ah kan duh tawk hrih van ang em tih hi chona nasa tak a ni. I a chhan ni awma i lang kan han chhut ve mai mai chu nakinah thu kan la luh chilh ang a, kan thusui uar lampang te hi hei i a awi a awih tur lampang te tin rilru fan veng veng thei thu kan tuipui pawh a tuipui Kan tuipui tur tak a ni reng a, sual thu te, chhandamna thu te, kraws thu te, hunpui lampang thu te, chutiang chuan ka inawm tleih em em a, ropui lutuk kan tih tur tak pawh a ni. Thleng sang kan tehna te pawh lam te, chah te, taksa khawih lai emaw a chawn tha tih vel damna chang te, zai tui te, thleng sang kan tehna a ni ta a. A nuam khawp mai a chhungah chuan kan tih tur tak pawh a ni. E, tin kan tum ber pawh hi van ram kai a ni. Van ram i kai em kai lo ngem? Chu chu kan tum ber a ni. Amaherawh chu Isua in tawngtai dan min zirtir chu i ram lo thleng rawh se. Van ram hi leiah hian kan au thla zawk tur a ni a. Chutiang taka e, train chu an ni a zirtir te kha. Chuvang chuan khawvel hi an chawk danglam bawi a ni. Tunah chuan e, ka inkhawmpui ṭhem ṭhem anga um inkhawmpui ṭek tawh ngai lohna direct kan tum a. E, chuvangin A chhungah chuan nuam khawp mai, pawn lamah hmanna awm loh ah kan chhuak tan a ni. Tin hei kan thutuipui pawh hlim sang thu, nuam veng veng, hlim veng veng, ril ril hmel tak tak, thinlung chawk tho thei chi hi a nih loh vek chuan theology ro deuh kohhran chhunga inhnialna ti tam thei deuh hi kan tuipui a lo ni tawh a, chhungah hian kan buai tawk em em a ni. Hlimsan te theology te ka ngaina lo tihna a ni lo. Hlimsan nuam ti ber ban phar ro ti se ka phar hmasa ber ang. A chhunga nuam taka hun kan hman te hi kan tih tur a ni. Amaherawh chu i kan zui Isua te kal hmasa tawh te khan he khawvel malsawmna in thleng thin a. Chutiang tak chuan kan zir ngai em em loh, kan tuipui em em loh thu an zir ho turin ka rawn thlang dawn a. Hei hi Jeremia lehkha thawn a ni a, vawikhat kan zirna Jeremia lehkha thawn keu rawh u an tia, chutiang Bible a awm lo an tia tunah kan han keu chhuak anga bung 21 na kha a thupuiah hianin khawpui ham thatna tur zawn tiin ka rawn dah a, khawpui thatna tiin Bible ah hi chuan a lang a, Shalom for the city tih a ni a, hetiang lampang hi kan sawi tam lo va, kan tuipui tam lo va, amaherawh chu kal hmasa te Isua te Tirhkoh Paula te khan an thupui an hlapui a ni tih kha kan chhawp chhuak hmasa duh a, i tunah tanpuina dilin Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa chung nung ber kan Pa Pathian, i Fapa Isua Krista chu he leh i rawn tir a, nasa takin he khawvel hi thlak danglam a, Lalpa historian te chuan he khawvel a mihring piang tawhah mi ropui ber kan ti lo thei lo ang an lo ti thlawt a, tin a zuitute pawn he khawvel hi Lalpa nasa takin an lo chawk darh tawh a, tuna i kohhran te hi Lalpa a chhung chu nuam a pawnah hmanna awm lo angin miten mi lo en tan ta mai a, pawi kan ti hle Lalpa a mihring te kan inchawk tho zoin kan in ti phur zo lo a, Lalpa nangmah zawkin i thu te kan zir ho tur hmangin I thlarau thianghlimin mi rawn chawk harh la, khawngaih takin i thu ang ngei a Lalpa, pawn lama mi tangkai, khawpui tana hamthatna ngaihsaktu Kristian te kan nih theih nan kan hun hman tur rei lo te hi khawngaih takin mi rawn malsawm ang che. Tin, mihring te ka inzirtir zo lo a, i thlarau thianghlimin mi rawn zirtir la, kan thinlung kan rilru te mi rawn hawnsak ang che. Chung zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Tiang khan i a bu ang hian tiang kan chhiar thlang a, a nei nei khan a bu keng keng khan lo keu ve ula Jeremia bung 29 a nih kha. Hei Jeremia hi zawl nei ropui deuh mai a nia, tin a bu hrim hrim hi a chil a chilh khawm a nia, a thu a inlarna ang te a naupan lai chanchin te a ni a, bung 29 bik hi a lehkha thawn a ni a, tiang kan chhiar ang e. Tin zawl nei Jeremia'n Jerusalem atanga Saltang upa te, puithiam te, zawlnei te, midang te, Nebukanezaran Jerusalem atanga Babulona a hruai tak la dam chhunte hnena a lehkha thawn thu chu hei hi a ni. Lal Jekonia te, Lalnu te, mitilreh te, Juda leh Jerusalem hotu te, mithemthiam te, thirdeng ten Jerusalem an chhuahsan hnu khan Sefanap fapa Elasa leh Hilkia fapa Gemaria te kutah a thawn a ni. Chungte chu Juda lal Zedekia'n Babulon ramah Babulon lal Nebukanezzara hnena a tirh te chu an ni. A chanchin kan hre theuh ang a, Juda te kha Nebuchadnezzar-a lakah an tlawm a, tikhan temple chhe rup maia an tuar em em mai a, Pathian nena cheng dun reng tura inngai kha Babulon saltan a lo ngai ta a. Chutichuan Nebuchadnezzar-a khan a tha tha khawnkhawm a, ih ram hruaitute, thlarau lam hruaitute, mi themthiamte, thirdeng thiamte, A tha tha kha ti tawh mai ang. Babulon-ah hnathawk turin sal tur khan a hruai thla ta a, kan hriat lar em em chu Daniel-a te thian za ho kha a ni a. Khang ho kha tikhan hruai thlakin an awm a, chung ho chu Jeremiah hian lehkha a zuk thawn a ni. Keini pawh hi lo inngaihtuah tai la tawh, Mizoram atangin a tha tha thlan chhuah Delhi-ah kan tla thla hei, heti hian kan inkhawm ho ta a, chutiang te pawh chu han inngaihtuah ta ila, keini pawh mi rama awm kan ni a, anni pawh mi rama awm, mi rama awm dan te pawh ti ila a thupuiah hian a inhmeh thlup vek a ni. Tin hei Kristian te pawh hi khualzin kan ni, he khawvelah hian an tia sojourners, khualzin nih thiam hi ngai em em mai a, Nghet deuh si nghet si lo a awm te ngai a, chutiang khualzin nih dan Delhi a awm kan nih kher lo pawn khualzin nih dan Jeremiah hian min zirtir dawn a ni tunah hian. Le, hei hi keimahni tan kan ngaithla thiam tawh theuh awm e, chhir zel ila Changlina atangin Israel Pathian sipai hote Lalpa chuan saltang zawng zawng Jerusalem atanga Babulon sala ka hruai tir tak te ho hnenah heti hian a ti, Pathianin thu a chah dawn ta a ni saltang ho chu, In te sa ula, chutah chuan cheng ula, huan te siam ula, a rah te ei ula, nupui te nei ula, fanu te, fapa te hring ula, in fapa te tan nupui neih sak ula, in fanu te pasal neih tir ula, Fanu fapa an hrin theih nan chutah chuan lo pung ula kiam lam pan suh u. Hetlaia Pathianin a mite a chah hi a Babulon-ah khanin mi ramah in awm a, nghet takin awm ro tihna a ni. Khatih lai khan agrarian economy kut hnathawh a i eizawng an ni a, an ngheh dan chu lo ten nei anga, in ten sang a, an inthlah phung anga, E agrarian economy erawh chuan chhungkaw rual rual kha chhungkaw hausa an ni mai a, ran ngah ngah kha. E chutiang chuan pung hluai rawh u, e tlem lam phai lam pan reng reng suh u a ti a. Junabi te kha ka tih lai khan Babulon ah khan Sultan ah khan an nghet lo em em mai a, an hlat pui chu e an Zoram ngaihhla a ni veng chu Psalm 37 na kha a nia. Babulon lui kamah te chutah kan thu a nih kan tap thin, Zion kan ngaihtuahin. Mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang? Hei hi Boney M hoin By the Rivers of Babylon tih khan sa Christmas hla maw kan tia Christmas tih hi kan play bawk a, ih chhinchhiah awl khawp mai. Chutiang khawp chuan anni chuan an nghet lo em em a, kan tingtang te lui kamah kan bang a, e Pathian fakna hlai kan sa thei lo thlawt a ni kan ngai lutuk a, an ti nghet lo tak khan an awm a, Jerusalem khan ngai vawng vawng ringawt mai ni. Chutiang deuh hlek chuan Mizo te pawh hi Delhi ah hianin ka hmu tam ve ta hle a hei, kum sangkhat 1998 atang khan Delhi ah ka awm tawh a, a rawn chhuk leh chho hi ka hmu hnem ve tawh a ni. Nghet lo ve thei hle hi ka hria tam tak hi chu i Mizoram atangin sorkar hnathawk posting te an rawn kal a, tlem thei ang ber Delhi a awm a, lum si a, a thak si a, vaihawn hmelchhe si tia Mizorama chhoh hlan nghak ngawih ngawih a, i a tam thei ang ber haw tum te hi kan hmu ve tawh a. A tin rawngbawltu te pawh hi ni tho, Synod hremna ang deuh hlek a ngai a, Delhi a i rawn posting hi Synod hremna ang deuh hlek a ngai te pawh kan hmu ve tawh a ni. Tin vawikhat Delhi pawn daih ah ka zin ve tawh na ah, I a ram a khaw hming ka hre lo a, ka sawi lo anga foreign a nia e tin an kohhran hming pawh ka ka sawi lo bawk anga missionary te ho nen hian chaw kan ei khawm a, chutah chuan pa pakhat hi lo thu ve ran mai a ngawi chawi ang reng khawp mai a, saw saw tu nge ka ti a, saw saw kan pastor a nih saw marawh chu i a a hmin meuh lo a hetlai a rawn posting hi hetlai hnam tawng pawh zir duh lo a, a inkhawm pawh hi a a taima em em lo va, a a duh ber chu haw leh a thingtlang bial vawn a ni an ti a, nghet lo ve rem rem khawp mai. Babulon ho a Babulon a saltang ho ang khan Pathian fakna hla sa thei meuh lo a ni. Chutiang zel chuanin i a hnathawk a rawn awm hrim hrim te pawh hi Delhi ah hian nghet lo tak hian kan awm thin. I hetah hian Pathianin a chah hmasak ber chu mite hi in tanna ramah khan an ni phei chu kum 70 awm tur an ni a, kum 70 a ral hnuah Daniela buah kan hmu a, hruai haw leh dawn a. Nghet takin awm ula, inthlah pung ula, i tin economy ah te khan tel ve ula, sorkar ah te khan tel ve ula, sumdawnna ah te khan thuk takin inrawlh ula, hnathawhna lamah te khan thuk takin inrawlh ro u ti. Keini pawh hetlai atanga vawiina i kan thuchah dawn theih chu Delhi ah hian rilru nghet takin awm ila, hnathawhna ah te hian thuk taka inrawlh ve tur, sumdawnna ah te hian thuk taka inrawlh ve tur, economy ah te hian thuk taka inrawlh ve tur kan sawi chho zel ang a, i Pathianin Delhi ah min hung a ni. I pastor pakhatin a sawi ka hre reng a, kohna hi kan zawng kan zawng a, hunna kan hai leh si a ti. Ni duh hmel hi ka ti khawp mai. Pathianin min hunna hi kan hai a, kohna hi kan zawng kan zawng a, min ko rawh, min tir rawh kan ti a ti. Chutiang deuh hlek chuan hunna hmunah hian par mai tur, Delhi ah hian min hung a chhan neiin nghet taka awm tur tih kha i hetlai tanga kan zir chhuah theih pakhatna chu a ni awm e. Le kan kal zel mai anga chang sarihna hi kan cham deuh hlekna tur a ni a, fan deuhin kan zir anga Salaka tan tirna che u khawpui hei hi Babylon tihna thatna tur zawng ula Lalpa hnenah dil sak rawh u. Ama thatna chuan chuan nangni pawhin thatna in hmu dawn si a. Ama thatna chuan nangni pawhin thatna in hmu dawn si a. Babylon khan tui hlawl lo a ni. Babylon kha khawpui sual tak mai a nia. Thupuanah te pawh khawpui sual sawi nan Babylon kha la hman char char a nia. An hmangaih thlawt lo a ni. I hnam tin chi tin an tam si, Pathian a tam si. Amah chu Pathian khan Thupek mak tak mai a pe a, he khawpui thatna hi zawng ro ti tlat mai ni. Mak ak rang hle mai an beisei loh lampang daih. Anni chuan Jerusalem chauh kha Pathian in hmangai emaw an ti a. Tin, chutiang mai chuan a ti lo a, Lalpa hnenah a thatna tur dil sak rawh u, tawngtaiin hnathawkin awm ula, Babylon a that chuan nangni pawhin tha ang ti mai ni. Keini pawh hi kan awmna apiangah khawpui thatna hi kan lo zawng tur a lo nia. Heta thatna tih lai tak hi han sawi thuk deuh ta ila, Shalom a ni a, a Hebrai tawng chuan hei Shalom tih chu a lar khawp mai a, hmingah te pawh kan phuah a, in hming te pawh a nia, Shalom tih awmzia chu pumhlum, famkim, inrem, dik thlap mai, hamtha tihna te, ralmuang, remna a khat, hrisel, him, tin inlaichinna dik tak hi Shalom a ni an ti bawk a, Shalom tih hi ih. Awmze thuk tak a nei a, a hmanna han sawi leh pawr pawr ila kan lo hriat chian theih nan hei exegetical word study an tih ah chutiang deuh hlek chuanin han zir chiang ta ila Shalom thumal hi. I Jopa ah khanin bunga ah Jopa chuan tlai lama a ran rual te puan in te va en a, engkim a lo kim a, a Shalom e a rawn ti. Engmah bo thlau a awm lo va, chu chu Shalom tih awmzia hmanna A ni a, tin Samuela pakhatna bung 70 ah Davida kha indona hmunah Filistia te nena indona hmunah a va kal a, a unaute chaw pe turin a va zawh hmasak ber chu in Shalom em? I in la kim thap em? In him dam em? tih a va zawhna kha a ni ta a. Chutiang zel chuan Exodus ah rukruin a ba a rulh chiah khan an Shalom a ni, a ruksakna te nen inrem. Sawina tin pawimawh em em mai chu Isaiah bungkua khan hei Prince of Peace remna lal tia kan leh tak hi Isua sawina hi King of Shalom a ni. Remna lal engvangin nge Shalom hi kan buaipui ang kan tih chuan Isua hi remna lal a ni. Thuthlung hluiah i Shalom tih hi thuthlung tharah an let thawk a, Eirene tiin Greek tawngin an let a, Peace kan tih remna kan tih zawng zawng hi hemi thuthlung hlui concept E, hei hi translation pawh ni lo, theological transfer an tih a awmzia chu a nihna ang ang a pho chhuah tumna e, a ni e, e, tih a nia chuvangin shalom tih hi pawimawh hle a. A, a hre chiang hian pawimawh an han ti khawp mai a, chibai inbuk nan leh duhsakna inhlan nan tak an hmang a ni. Hei Juda ho chuan inhmuh reng reng hian shalom an ti a, shalom shalom te an ti a, chibai buk nan a inhmang a. E, tiang khan kalkawng a inpeih tlain shalom shalom an ti a. E, tin, I Aramic tawng hmang Kristian tam tak pawh anianga Syrian Orthodox te, Chaldean Catholics ten Shalma an ti ve thung a, he chu pawh chu Shalom atang a rawn chhuak. Tin, kan naupan lai chuan Bangladesh TV kan en thin a, he Muslim, Bengali speaker Muslim te, tin Arabic tawng hmang hrim hrim hian chibai buk nan Assalam Alaikum. An la ti a, hei hi Shalom atanga rawn chhuak vek, hemi i Shalom tih tawngkam atanga rawn chhuak vek mai hi a ni a. Turkish te Persian te hian tunlai chuan Salam an ti ve thung a. I chutiang deuh hlek chuan i Shalom tlut tlut mai a ni a, hrechiang hi chuan a induhsakna a ni a, tin Pathian nihna a ni a, Pathian hi amah hian a Shalom tawp a, chumi chu enjoy ve thei min siam a, chu chu khawpuiah hian thlen ve turin min ti a ni. E kan Kohhran chhungkua pawh hian nitin Shalom Shalom tih hi an awm a, hei kan KTP leader Pu Ruata te chhungkua hi nia, a chhan chu Shalom hi fanu harh deuh hi an nei a, ani chu an Shalom vang pawh ni chiah loin nitin hi Shalom ve a ni. Le chutiang tak chuan Shalom tih kha thil ropui Pathian nihna kan lo enjoy ve theih kha a ni ta a, i inchibai buk tawn nan te an lo hman. Chu chu he khawpui ham thatna hi zawng ro, he khawpui Shalom hi zawng ro ti ta tlat mai ni. Nichina Kristian te hnuhma ropui lutuk kan rawn sawi zawng zawng kha an Shalom zawnna chu a lo ni ta a. I khua Babulon kha a khua an in relbawlna te kha a Shalom a ngai a, a Shalom chuan khata Pathian mite awm pawh an Shalom ve dawn a. Tin, a chhunga cheng mihring te pawh an Shalom chuan Juda te pawh an Shalom ve dawn a ni. Delhi ah pawh chutiang chiah chuan Mizoram ah pawh chutiang chiah chuan kan Shalom hi a ngai a ni. Shalom lo zawna tih Shalom hi kan hnapui tur a ni. Le tunlai hian khawpui Shalom chu engtin nge kan zawn tak ang? Thil lawmawm deuh mai chu Delhi kohhran te hi i a front line ah a hma thei ah kan awm fur mai ni e kohhran member te hi e kan sawi thlang a i pawimawh hle mai a hei hi i kan tawngtai na hlapui tur te pawh niin ka ring a i kohhran member te Pathian in a front line ah a hma thei ah min hmang der tawh a ni i Shalom burpui lian ber mai chu ti tawp mai ang i khawpui tan chuan sawrkar hi ni. Sawrkar in a tih chu thil engkim mai kan inrelbawlna hi enkawl a, chuti chuan wealth redistribution tia economics ah chuan a neite tala a sem darh leh a mi zawng zawng that puina turin welfare economics kan tih kha. Delhi Kohhran member chhungah hian policy khawih pa officer kan nei nual, nula te pawh an tel a ni, lawmawm hle mai. Heng ho hian hna tha taka an thawh chuan Delhi Shalom a lo thleng dawn a ni. An ni hi front line ah an awm tak meuh a ni. Ram leh khua leh tui eh thatna tur khawih pawl ah sorkar ah hnathawk in Pathian in la hung mauh mai. Ropui hle mai ni. Ih tin hei Delhi a kan thalai te zingah tuah chuan nupui pasal nei pawn awm nual ta a. Ih group lian deuh mai chu Delhi police te kan ni leh a. Dan ken kawh te hi dan ken tha taka ken kawh nih loh chuan khawpui hi salawm lo vat mai ni. Chutiang ang khawpui salawmna atana dan keng kawh turin Delhi Police ah Mizo tam tak Pathian an hung hi Pathian remruatna vek a ni. An pawimawh khawp mai tunlai hian an lut tlem hi ka ti tawh lutuk a, tam taka a sang rual te hi awm ila Mizo hi Delhi Police ah te leh force hrang hrangah hian Anni hi khawpui Shalom vengtu zanah te night shift an han tih te hi a ropui ka tia. Zanah khawpui Shalom lo tur an lo veng ran a ni. Hetiang Kohhran member kan nei te hi kan van nei hle a ni. I tawngtai pui thin ang u. Le tikhan kan en zel chuan mihring hi taksa hi na thei a nia, famkim lo taksa eh kan dam lo fo mai a, health care pawimawh leh hle mai a ni. Kan Kohhran member nurse an tam lutuk, lawmawm leh hle mai, doctor te pawh an awm a ni. Isua rawngbawlna kha Shalom lo a kal pel theih miah lo chu taksana nei kha a ni tlat mai a ni, a ti dam thin a ni. Chutiang tak mai chuan vawiinniah hian kan kohhran chhungkua nurse te, doctor te hian Shalom lo lo kal khawm hi nitin an enkawl a ni. A then chu mumang lovin, a then chu i pasal tur pawh zawng hman lovin te ti deuh rawt rawt teh ang a, inpekna hi ropui asin. Hetiang tak te hi Monday atanga Friday an va thil tih hi ropui tak a ni. Khawpui Shalomna zawng in front line ah Pathianin min dah teuh mai a, nurse te hi kan lut tlem tawh hei ka tia ka lo duh thawh khawp mai kei chu nurse te pawh hi sang rual nei ila doctor te hi A za tam nei ta ila, Shalom lo hi buaipui mup mup mai la, hei Kristian te hi nga tinge tih duh dah te kan hlauh em em ka tia ka ngaihtuah thin a, a tih duh dah tawk vel lek hian kan awm bawk a ni. Khaw khatah ram khatah officer pathum pali an awm a, front line ah mi za chuang an awm chuan kan tih duh dah theih loh. Kan insawi chhuak ve zel. Tih duh dah tawk lek hian kan awm ve bawk a ni. Eng pawh chu ni se ih chu chu kan mimal tanna te pawh a ni ve ang chu. E a dawr leh ah chuan education lamah hei zirna hi eng a ni tawp mai a. Ih changkang lo atanga changkang a min hruaitu natna atanga e damna min hruaitu tak meuh mai hi nia academics lamah zirlai te tam tak an nei a zirtirtu tam tak kan nei a. Isua pawh kha khawvela awm laia a hming chu zirtirtu a ni. Puithiam puithiam tiin an ko ngai lo. Zirtirtu an ti thin a, a zuitute pawh zirtir. Thiamna lamah hian mi tam tak dahin kan awm bawk a, a lawmawm hle ni zirna lamah hian. Hei hi zirna hrim hrim hian shalom hi a keng a ni. A lawmawm leh hle mai. Tin, hei service sector kan ti leh a, mi buaipui chi ah hian air hostess te, service sector ah hotel a thawk te mi tam tak kan awm leh a. Heng tiang te pawh hi front line rawngbawlna mi zin vei vak mi zin vei vak te leh buaipui ngai te lo chhawntu mahni nawmna pawh ngaihtuah hlei thei lo kan ni leh a. Kha kha i kan hnathawh kan bur chat hi shalom ngaihtuahna chu a lo ni ve leh ta a ni. Le. Thil nichin khanin Shalom burpui lian ber sorkar an tia. Shalom dan i khawvela khawvel inhlawmkhawma lian leh ber hi awm a ni. I nichin kha chu i India ram level ah lo ni ta se. Khawvel hi en pawp hian Shalom dan inhlawmkhawmna lian ber a awm a chu chu economy an ti ve leh a. Hei hi ram inrel inrelbawlna Khawsak inrelbawlna sum lut leh chhuak te, thil siam leh service thehdarh leh zawrh leh lei te hetiang zawng zawng hi ni mai a. Tin, India ram sorkar pawh hi han ngaihtuah ta ila engtin nge pawisa lak loh, sorkar hian pawisa siam thei lo a economics ah chuan kan hriang a, a khawn thei ringawt mai ni. Ih chuvain economy tha hi pawimawh em em mai a, ih sumdawnna te he economy hrim hrim a tel ve hi shalom nan hian a pawimawh em em mai ni. Tunah hian Union Budget hnuhnung ber kha en ta ula, enge sorkar in a lak luh hnemna ber kan tih chuan Income Tax, 21% hi Income Tax a ni. Eh hnathawk hlawh la tena an thawhkhawm a ni. Sorkar hi chawm hlawm kan tih tak mai hi a ni a. Corporate Tax hi 18% vel, GST hei kan lei apiang a kan thawhkhawm hi 15% vel, Excise Duty, Custom Duty tih vel hi hmanah chuan a lian thin a, tunah chuan 6%, 4% vel lek lek a ni a. A khawn chhuah loh chu a puk a nia. Tlem azawng 9%, 10% vel hi hemi PSU kan tih ho vel atang hian dividend atangin an la a, tin electric bill te, railway te hetiang zawng zawng hi 10% vel bak a tling lo va, i khawn khawm kha a ni mai a. A chawmtu, sorkar chawmtu chu economy hi a ni. Chuvangin tel ve ngei ngei tur a ni economy te hian sumdawnna te hian i shalom rawn siamtu number one hi a ni ringawt mai a ni khawvel pum huama kan en chuan i sumdawna tel loin engmah kal thei lo. I kan rilrua Mizo te chu hetin North East reng reng khian hei financial literacy hi below 8% an tia sumdawna hrethiam chin hi i 8% za 12 hian sumdawna an hrethiam lo ve tihna a ni. Chu chuvang chuanin a sak deuh ṭalh mai a maithei a lem hi. Amaherawhchu chu Juda ho kha ngaihtuah ta ila sumdawng deuh vek a ni. Sumdawng an thiam em em a, hmun tin a lo inzar pharh a, tirhkoh pawl te khan sumdawng an zuk zawng chhuak a, kohhran an din zel a ni mai ni. I economy ram hnuk khan lo khawih zel a, i ram hnuk khawih kan tlem lutuk a, e Mizo te hi tam a ngai ni. Chuvangin economy a i i hnuk khawih tham a sumdawnna a tel ve te hi kan tih tur a lo ni. Hei Covid lai khan sumdawng te ngaihsanna hi tlemin a rawn chho ve deuhin ka hria a, kawngkhar kan khar thup mai a, min chawmtu chu Amazon delivery boy te khan ni ta mai mai a, hei khat atang khan sumdawn hei kan ngaisang chho tanin ka hria a, hei pencil hi ka inbuatsaih lai hianin pencil hi ka khian a vawiinah hian ka rawn keng lo a, hei ka thaina kha kan en thin a, a ropui hi ka ti a ni sumdawnna hi. Pencil hi cheng sawm vel lekin lei theiin a rawn siam mai a, rawn chhawp chhuak mai a. I hemi a thinga hi cedar emaw pine emaw hi an hmang thin a, chu chu Vietnam te Indonesia tanga phurh a ni, chawk luh a ni. Tin hei a mu kan tih pencil mu hi lead, lead tak metal hi tel lo a, graphite leh clay chawhpawlh a ni a. Mozambique te Madagascar te Brazil atang te tin India clay te China clay tha te a siam a lo ni leh a. Tikhan lak luh tur kha tam khawp mai. Tin hemi a rubber i nawh reh hi South Korea, China, Saudi Arabia tih vel atanga lak te lo ni leh a. Tin a rubber tuamtu hi Aluminium hi Australia te China vel atanga chah te lo ni leh a, tihian an phur mup mup a, hei kan hriat lar Strait of Hormuz tih chu kan hre lar tawh khawp mai tunlai hian khumi piah vel Panama Canal velah khan a inphur mup mup a tikhan hetah an siam mup mup a an tuam mup mup a, chutiang khawpa harsa si chu khawvel zawng zawng atanga chak lak ngai si chu cheng sawmin kan lo lei thei a ni. Sumdawnna rawngbawlna hi ropui sin. Mahni in ti dawn ta ila kan thiam lo a, kan thei lo bawk a, to duh dawn khawp mai. E, chutiang takah te chuanin i khawpui a shalom dawn chuan sumdawnna shalom a ngai a, e, chutah chuan kan tel ve te a lo ngai a ni. Pawn lama hmanna awm lo kan niang tih hi hlauhawm khawp mai. Le, i a tawp berah chuan e, hnathawh ho a nih chu, sermon tawp ber la ni loin in lama hnathawk home making pawimawh hle mai mi tam tak min hung a, hetiang ni tur hian e Martin Luther-a kan kohhran pa chuan kohna zawng zawngah i In enkawl tura kohna hi thil dang zawng zawng kohna aiin a hniam bik chuang lo ve, a lo ti a, pawimawh khawp mai. Fate enkawl te shalom zel tur chuan chhungkua shalom a ngai. Chhungkua shalom loh chuan ih midang va tih shalom theih a ni lo, an buai let let a kan hre vek e. Ih chuvangin home making in lam enkawl te hi rawngbawlna ropui lutuk ih a ni. Juda te pawh kha Babylon ah khan an zavaiin ih bang awm miah loin hna an va thawk lo. Chhungkaw enkawl tlat an awm a ni. I mi strong deuh deuh chhungkua a in lo luah lum kha an awm a ni. Chutiang ang chuan i chak taka in lo luah lum hi rawngbawlna ropui tak a lo ni leh bawk a ni. Lehkha ang khan Shalom awmzia te leh Shalom thlen tura khawpui hamthanna zawng tura pen dan te chu kan hre tawhin kan thiam tawh awm e. A chhan chu i Pathianin min lo hung far tawh a, han tih leh chuang vak pawh ngai lova, tha takin kan tih tur hi ti ila, chutiang chuan khawpui Shalom, Delhi Shalom te, Aizawl Shalom te kan lo thlen mai dawn a ni. I chang riatna kha chang riatna leh chang kawna Nge ka han chhiar leh tai la. Israel Pathian sipai ho sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In zingah zawlneite leh aien thiamte chuan bum che u suh sela, an mumanga an man pawh chu ngaithla hek suh u. Ka hming chhalin dawt thu in hnenah an sawi a ni e. Keima tirh an ni lo ve, tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Pathian khan nghet takin Babulon a awm ula, khawpui hamthatna zawng ula, a ti a. Hetih lai hian zawl nei der an tam em em mai a, Babulon lamah khan mumang lahin nei thei khawp a an ti a. Ih, Babulon atang hian Pathianin thla leh ah min hruai chhuak dawn tih te, ah Pathianin sal a kan tan rei hin phal lo ang tih zawng a lo puang vak vak te, tin a then phei chuan ah kan haw hun ni hi a hnai tawh in pack vek ru tih te an lo awm a nih chu ka tih lai khan amaherawhchu chu Pathian ruat angin kum 70 Babulon khan an tang dawn a. E, chutiang tak mai chuan zirtirna dik lo tam tak an lo theh darh a ni. Babulon a nghet lo tur te, a khaw tana hamthatna zawng lo tur te zawnga zirtirna tam tak kha a lo awm a ni. Kan ngaihtuah thin a, e, Kristian te pawh ngati nge a chhung chu nuam let let khawp mai, pawn lamah hmanna awm lo min tih. Kan theology of work, hnathawh, Kan hmuh dan hi i a famkim ta lo hle in a hriat a, hei rawngbawlna pawh hian kan pawm miah lo niin ka hria, hei pulpit tlang aw te hi kan ngaithla a, youtube a thusawi te a heta kohhranah programme ah thuk takin rawn tel ang a, a i a nih loh chuan i piangthar a nih chuan Pathian tan full time rawngbâwl turin i kal anga maw amaw? Hetia hnathawh taka hi rawngbâwlna pawh ngai ta mang lo, pawm ve ta chiah lo, rawngbâwlna leh hnathawhna ti deuh chhek mai hi kan tam ta hle in a hriat a. Tin, rawngbâwltute indawt dan pawh hi ti hian kan lo siamin kan rilru hian kan lo siamin ka hria, missionary chu kan dah sang deuh ber a, a dawtah pastor, a dawtah zirtirtu, Tina dawt leh sorkar hnathawk te nen sumdawng emaw sumdawngna lama kal chu khut a. Ih chutiang deuh hlek chuan kan theology of work ah hnathawhna kan hmuh dan te hi ih kan kohhran pa te ngaihdan nen a inmil ta lo hle mai, Isua awm dan nen te inmil ta lo hle mai. Ih heng ho zawng zawng hi rawn siamtu nia lang chu hemi evangelical movement ah Pentecostal movement, charismatic movement kan tih vel hlim hluaina. Heng tiang te hi nih hmel a. Kan Kohhran pa Martin Luther-a chuan, Kan hna hi Pathian kohna, vacation, calling, a ni a, puithiam a koh leh pheikhawk siamtu a koh hi Pathian mitah a inthlau lo tit bur mai ni. Chuan hei Calvinist, kan intia Presbyterian te John Calvin-a chuan stewardship, Pathian aiawh, Pathian enkawl, Pathian aiawha Pathian kut in ni a tia, i hnathawh piang kha Pathian aiawh in i ti, zirtirtu i nih chuan Pathian aiawh in i zirtir. Hmun phiattu i nih chuan Pathian aiawh in hmun i phiat. Department officer i nih chuan Pathian aiawh in kha department kha i enkawl a rawn ti hmiah mai ni John Calvin-a chuan. Tin, Isua pawh a khawvela awm lai hi ka ngaihtuah thin a, kum 33 mi niin a boral angin chhut a ni a, kum 13 velah hna thawk tan ta se, kum 17 dawn i carpenter, thingrem siamtu ni te te a, chumi zawhah kum thum chauh full term in rawngbawl ni famkim Isuain hna thawh bawrh bawrh chuan hnathawh hi chung nung lo zawk deuh a kan dah hi a famkim lo hle ni tih kha i a lang chiang reng a ni le. A tawpna dawn han khai chho ta ila i ziaktu lar tak leh hemi i khawvela religion vel zirtu Michael R Beer hi an kawm a. Ah hian mi kawm a ni zawk ang chu Indonesia ramah thusawi turin a kal a, an hawi vel a Muslim hlir khan lo ni mai si. Indonesia chuan 87% sawmkua eh za sawmkua dawn hi Muslim an nia. Indonesia ho an en thin a, Asian vek an ni bawk si, engvai nge Muslim an nih kha mak a ti em em a ni. A nihna takah chuan Asian ho tan hian Mus eh Musalman ho hi an va nih hi chak awm teh chiam lo a ni, a appealing teh chiam lo. Engtin nge Indonesian ho hi Muslim in nih tak thup mai le tia a mi cheng te kha zawt ta a, a chhanna hmuh chu hetiang hian a ni. Min chhan dan chu ti Michael Bear hian Christian missionary te Indonesian an lo luh khan mission compound leh biakin tha tak tak an rawn din a, Indonesia mipui te va lawi lut ve turin min rawn beisei min rawn sawm thin a, a ti. Muslim ho erawh chu sumdawng te, kut hnathawk te, dawrkai te angin an rawn kal a, kan zing a rawn cheng ve thung a. Kan resist thei thlawt lo a tunah hian 190 dawn Muslim kan ni ta mai an ti. Pawimawh khawp mai tawh, mission rawngbawlna hi pawimawh e. Mahse tanpuitu tur chu dawrkai te, kut hnathawk te, sumdawng te an ni. A tawp nan tak tak Martin Luther King Junior chuan heti hian a sawi, Hmun phiat tur a ko i nih chuan Michael Angelo-a'n uluk taka painting a ziak ang te, Beethoven-a'n music uluk taka a phuah ang te, Shakespeare-a'n uluk taka hla ziak ang te hian uluk takin hmun phiat ang che. Hmun i phiah fai em avangin vana a ngil ten leh leia mihring ten hetah hian hmun phiat tu ropui a awm a ni an tih tur khawpin a ti. Hna sang thaw ngai lo. Kan ti ang ang hi tha takin i hna sang pui thawk angin tha takin Pathian ropui nan ti ila chuta tang chuan Shalom kan tih kha khawpui tan khan i a rawn thleng thei ni. Kan zavaiin Pathian thlamuanna Shalom khawpui a thlen turin min malsawm thar vek rawh se. Amen.